Russia le Ukraine in dona he in dona hian necessary sum kuana thlen meu chuan ram pahnih te in kara hian thil tam tak a thlenga Ukraine National Guard Commander Alexander Pivmenko chuan Russia hian thil mak tak le thil thin thong tak ti in a in buat sei mek ni in a soya thla chuan mar chhaklam khopui Kharkiv khopui lian ber pahnih na chulak nge tum thua sei Ukraine National Guard Alexander Pivmenko chuan Kyiv sipai te hian he beipui thlak na kal zel hi ti top anin pei reng thua soya Russia Defense Minister Sergei Shoigu chuan Moscow hian Ukraine Logistics Center le khotlang ram teral thuam dana mun te beina na sazoka kalpui atum don ti asai tun thlachung hian Pervomaiski Bodanika le Novomikhailivka frontline ma son thu asai tun naya Black Sea Port of Odessa Russian drone manga beipui thlak na kalpui ni khan mi pakoin hliaman tuara hei hian residential apartment somni chuanga ti chiani hliam tuar zinga hian naw sen pahnih telin naw pang palian tela damdo in pan pui ngalan ni Ukraine Air Force chuan Russia hian attack drone som paruk le short range Iskander ballistic missile pahnih aka chhuwa thua soya he thil hian Kyiv po anghong na sa hle a masean vai hian ka thlak ve kan ni thua sei Mykolaiv biala drone beris lavangin mi pakhatin hliama tur bokani Russian rocket manga Nipa Petrov bial baini wangin mi pali damdo ina an omti Governor Serhiy Lysak chuan telegrama posa soini Ukraine Zaporizhia zone Russia ina lu hmuna emergency service te chuan Metalipol khopui chhimlama kara chuang mi pali chu Ukraine ron manga bayan ni thu an soi ve boka Kherson bial mun luato Russia in governor da Vladimir Saldo chuan Ukrainian Kakhovka khopuya market ka wangin mi panga in hliaman tur ti asoi Ukraine Foreign Minister Mitro Kuleba chuan rampona sipai kumtling mi pa te chu an ramlaman kirle lo chuan consular service an ti top thur thu asoya hei hi front line a in do tura mi patam zok lak lu atum wang ani Ukraine chuan kum sangni som pasari le sangni som pariata dan lawa sarkar ramalak chungchanga agriculture minister Mykola Solsky ai rong na chui chian ani tur thu apuanga Solsky hian he thu boi hi niala full scope atiam bokani Russian Investigative Committee chuan Anram Deputy Defense Minister som pahnih zingami Timur Ivanov chuan thamna ala niarin hlel ani wangin an hreng ti soi kumsomli pariat mi involve hian property management sipaite tana inle damdo inlama puina baka facility sakle siam thatna te en kolani Forbes magazine in atarlan danin Ivanov hi Russia security apparatus mihausaber pol zingami ni China chu ground lease acquisition tia soi selin United States chuan Beijing hian Russia nena dual use component supply in Ukraine in dona ti chakzual hle ni in asoi Beijing chuan Ukraine boina neutral party ni thu soi ma se Moscow chu full scale invasion a adem du lo wangin soi sela hlo hle a US Secretary of State Antony Blinken chuan tunkar chung hian Beijing atlo don bokani Russia court chuan Wall Street journalist Ivan Gershkovich ana spy thu boy ngai tu ma hrena ni chungchanga apil nu hnung ber chu a hnol saka Gershkovich journal le US sarkar chuan an puna hi an hnol ani US chuan Ukraine tan sipai tran puina dollar tlu le ding on khat abuat sei meka hei hi hun rei tak atanga ti khotlai to nia Ukraine Israel bil atanga man masak ber tur ania dananga man thuai ni ang tin official te chuan an sei 8 package ha hian Stinger air defense munita tel bokani Russia sipai te hian Ukraine marlama masona na satakan naya Russia sipai te chuan Ukraine marlama masona na satakan naya khotlang lam sipai tran puina thlen ma ramlua tura Moscow in a baina chu a chak chho zel ni in alang Kremlin sipai blogger ten footage an posa hian
Russian tricolor pakhat chu ocheritin khua cheto tak chunga chuna thloka Russia sipai te hian pathian ni khan Avdiivka khopui chim thlang lam ni som chungin kilometer nga vel zetin man son nuwa ram chunga hian an lut nia soyani Ukraine Foreign Ministry in sipai kumtling to rampon omte tan consular service ati top tur thu asoya hei hi Ukraine lama kirle tur te ti lo chu sipai lak lu ti punna tura malak na ni Ukraine sipai te hi February thla khan Avdiivka tangin anin nu kira durna lui kama chen na mun sang defensive line thar dinan tuma ma se tun nai kareng maza chung khan Russian unit chakjok te chuan man ron son na sa hle a air launch glide bomb mangin Ukraine bunker te chu anti chesom vekani Moscow Defense Ministry chuan Ukraine sipai te hian orchari na hian pol te naw jok nen in bain nasa taka in ka na thlenga chumin nuwa an tlan chiani in a sai video a hian administration building cheto takalanga kongpui po a chhevek bokani heti lai hian civil mi te po anin thiar chuak to ni in a sai Russia hian nena chan chho zela wang hian tun naya Ukraine forward line siam marlam flank chu apal tlang thei ti na ni a minefield le train te po apal tlang thei bokani he kho hi tun ma in mi sang thum vel chawin an lo thina tual chung kong pui le rel mun pui ni a helai mun hi defense network in kar kong puya a thu ni Ukraine Regional Armed Force HQ chuan thilom dan chu a harasa hle ti in a soi Russian te hian kan unit te laka nasa takin bai puyan thlak ti a soya chemical ral thuam te po an mang ni in a soi building then khat chu an hala ocheretin khothlang lampo an la to ni in a soi khotam jok chu Ukraine ko ta lo ma se thilom dan chu thunun thai ani to ti a soya Russia sipai te hi Pokro fatanga kilometer somthum ver hlan oma he muna garrison kho puilian ber sipai train le indonaral thuam siam na mun hi Russia in operational target anele turni in langa Vladimir Putin chuan a sipai te chu Donetsk biala administrative border laturin arhetir to bokani kho chaklam hlazo ka chuan Russian bei pui thlak na lian tak chu kalpui megalani a chasi fiar kho pui lak tumin ma la meka Ukraine mar chak sipai comment chuan melma sipai Ukraine mar chak bial comment chuan melma sipai sing ni tanga sing ni sanga velin tlang chip kho pui le a chevel district te chu beitumin antin tua to tia soya Kremlin hian me ni kwa Russia in indo pui panina Soviet ne na ni an man hun tur hi la ka du ani ti in Vladimir Zelensky chuan asoi Russia combat ground te chuan tun hnaya indo na huna an hlotlin na te mang tangkai turin hun bituk nei lo an nei lo mai theini in Institute of the Study of War ISW chuan asoi Russia sipai comment chuan khothlang lam tran pui na tam jok a thlen ma in window khar chung chang hi an hreto mai thaya window khar ma in offensive gain mu tumin ma la mek ti in thole nia briefing a hatar lang